Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu chhana zongin thenkhat na ti Mongolia rama Bolbatsuk Chanchin ani. Bolbatsuka hi Mongolia a Seventh-day Adventist pastor masaber ania. Tuntruma kan ngai thlak tur po hi sangkha zakwa somkwa chhotir lama pathian ne na athin lung a hlandan Chanchin ani. Boltan zona ani apiangin Mongolia a apa ne na atlan thoi thina thim hi ka hlawani engwai nge thim hi ka hlau ti in azota apa chuan isuang tuan ami mai kha ani ti in asoya chu mi panau pang chuan mi in pathian le ram huai chungchang an soi a hria apa ne na atlan le a pathian le ram huai ti angvel chu a omrengem ni ti in azota isuang tuan ami mai ani ti in apa chuan a hril le a bol ta chuan apa chu aringa apa in lekhabu tam tak achiar amuto thina chu wangin thil tam tak a hria ang ti aringani ma se thim chu ala hlau tareng thowa pathian omlo ani ti la achiang chuang heklo engwange ti a hre thiam lova ma se wanzau tak khoila ya emokhian pathian chu om nge ni a hriatna anei tlat ani bol ta chu alano pangviauna a ati tak em maya amalam hunte chu urusun takin angai to a amalam hunte ahan ngai to chuan thina chungchang angai to a thina chuan ati hlau ani engwangin nge kan thi ti angai to a thina pia enge thlengang chuti top mai chu emni don ti te angai to a nikhat chu apa chu adam lota a damdoi ina in en kolin thlaenge moza chung chu alutin achuak de orenga damdoi ina an omlain trum khat chu bol ta chuan apa hnunga chuan nurse ten an chiuna langkal meite chu amu a enga tinge voi tam tak an chiu che a ti in azota kadam lova chiu ka ngaya lom ti in apa chu na changa bol ta chuan apa chu aleina thle mai apa chu achak lo deuh dewa atopa phei chuan ama poin thil a ei theitalova achola chu tuine na pol naute cho ang maya koivek ani a mi pakhatin fiante in ape a alem theinan a rok chu achul sakboka tlai kha chu bol ta chu pon lama ain fiam lai chuan a thian pakhat hi aron tlana ipa athi ania ti in aron awa bol ta chuan chu no pang chuan fiam thu a thoemo atia alung oi talova enga tinge khatianga mi fiam ni atia thudi kalom anzong che ani ti in mi pano pang chuan a hrila bol ta chu atlan ho a in kota chuan ambulance chu alo dinga apa motorin tuma in chunga chuan an lutir phallova bol ta chuan apa chu athi ani ti a hre thiama kumsomli panga upalek ani a bol ta chu kumsom pathum ani no pang chu atrapta a engwang khernge ti in azota chan reng a hre silo atrum khatnan apa in a omlo ati pathian chu abeta ani he thil a thlen chan tur hi engma ka hrilawani ati a chan reng a hre chuanglo bol ta chu apa nen anin kom ngai em a atel lova hringnun man chu azuam lawani engkim hi kan la thi vek thodon si chuan enge dam chu asotna ti in angai to a chan reng a hre chuanglo bol ta khan thim alhau kha ani a ma se tuna timang em tu apa chungchang mumang zan thima ahan nei phei chuan ati hlau le zola amumanga chuan enga tinge min kalsan ti in apa chu azota channa adonglo azona chang tur chuan apa chu an kianga omse ati hle ani apa chu chungko chom tu omchun ani thina atello chuan antan ahar sa hle mai bol ta po chu alung oi lo rin ru hle a kapa khan mani in enkol thra in damdoi in kha local ma de usela chu ala damang mole atiril ruwa anu po chuan pa ber chu angai hle maya zona tam tak anei ve tho ani atira chuan chhana neya in soi Mongolia ho pi pute sa khwana zertir tu pakhat amu phota bol ta chuan atlo piangin anu chu alim so thren ti a hreta a chu zirtir tu chuan a zo na te chu a chang thayangem ti angai to ta ani
kawa mu ve theyangem ti in a zota vakal dunang miang ti in anu chuan a changa bol ta anga chana zong mek tu Mongolia mi te tan lo tong trai veng che he quarter chol ni voi som pathum na tholom then khat hian Ulaanbaatar Mongolia a zona chan sak lo no pangte tan recreation center honna turin atran puidona Mars ni somni pakwa a pok taka thil pek pek na inruam manawangin lom thu kan soye khati zong kha tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani